Thil mak lawrkhawm ziaktu Andy K. Zarzoliana. Thil mak leh dangdai chanchin kan chhiar khat leh ta. Kan chenna khawvelah hian leilung pian ken thil mak tam tak a awm laiin chutiang ni lem lo, science thiamna meuh pawhina a hrilhfiah theih bak thil mak hi chu a awm ngei ang tih ring hmasa ila a hahdam thlak mai awm e. Chung thil mak zinga tlem te chauh tarlan tum ila, thil mak a nih tawh chuan uihum zah lek pawh ni se a makna a bo chuan loh kha maw? Pakhatna, kum sangkhat zakua 78 January ni khat khan Sweden rama Söderström khawpuiah thil pangngai lo tak mai a thleng tlat mai a. Söderström khawpui chhunga Vantlang Library kumhlun leh lun tak chhungah chuan lehkhabu lian danglam tak pakhat an dah a. Chu lehkhabu chu a sei lam feet 10 niin a hlai lam pawh feet 8 lai a ni a, kg 2 laia rit a ni nghe nghe a. Lehkhabu mit la tak a nih mai bakah mi tam tak library a luh chhan pawh a ni awm e. Chu lehkhabu chu Churchill-a chanchin, a hnathawh dan chanchin ziahna a nih vangin miin an hlut em em mai a, chhiar pawh a hlawh viau reng a ni. Mahse, mak tak maiin chu lehkhabu chu thla thum chhung lekin a tawm te vek mai a, ni rei lo teah a ral raih ringawt mai a ni. Library-a an dah chu thla thum chhungin kut phah bawk tiat lekin a rawn sawng te ta mai a. A hnu chawlh kar hnih a ral phei chuan muang changin a ral raih ringawt mai a ni. Library-a hnathawk leh enkawltute pawhin chuti anga engvanga lo awm ringawt nge a nih an hre bar lo va, a ngaihna hria reng reng an awm lo. Exobiologist te ho chuan hetiang hian em ni kan hmuh theih si loh thil nung kan bula cheng ve reng ho hian kan library-a lehkhabu tha tak tak min lo ruksak thin le tiin ruah tham loh ngaihdan an vawrh chhuak mauh mai. Pahnihna, kum 1978 December ni thum khan Askembekar khuaa thil mak dangdai tak mai a thleng bawk a, han ngaihtuah ngawt pawha thil ni thei lo hial awm a mawi a ni. Christmas thlenna tur kar thum a la awm tih ah Franz-a chuan a va tawk vulh lai Adolf tia a koh chu a thla laksak a. Mahse, a thlalak a han print chhuah nak chuan le a va tawk chu talh sa leh a hmul pawh sa diam, ei mai theih tura pum chhum hmin diam leh khuh hriang a dah ang mai hian a rawn lang ta tlat mai a. a phu chiang kher mai. December ni 24, Christmas ur lawk ni a lo thlen chuan tum lawk lutuk pawh awm chuang lovin Franz-a chuan a va tawk Adolf-a chu a talh a, a pum chhum ngei bawk a. A hmaa thlalak a lan lawk tawh ang chiah khan a buatsaih ta tlat mai a ni. Franz-a chuan a hmaa a va tawk thla a laksak kha a hrechhuak chiang kher mai. A thlalak ang chiah buatsaih a tum kher lo tih hrechiangtu chu amah bawk a nih avangin a ngaih pawh a tha lo hle a ni. Tin, mak leh deuh mai chu thlalak background-ah chuan amah Franz-a pawhin a la hmuh ngai miah loh mi pakhat hi a lo lang tlat bawk a, ngaihthat awm fahran loh tak chu a ni ngei ang le. Pathumna. Kum 1977 October ni 17 khan Paris khawpuiah thil mak tak a thleng bawk a. He thil thleng avang hian mihring te tak te te thira siam ni awm tak inches li emaw vel leka sang hi kan velah hmuh theih si loh hian an awm ve thin em ni ang tih ngaihdan a pian phah hial a ni. Charles Jordan a ngaihzawng nu chuan a hnar kua chu hawlh zatu awm ang mai hian a hria a. A hnar kuaah chuan thil hnawhtu a awm nia a hriat tlat avangin a phe buai ngang mai. A chang chuan sik hlawk hlawktu awm ang maiin na a ti hle a. Damdawi an pan lahin engte ual an ang thei si lo. Charles a tih ngaihna hre lo chuan a camera a la lawk a. A bialnu hnar kua leh a chheh vel chu hnai te ah a la ta ngawt mai a. Thlalak a han print nak chuan le a beisei loh thil a hmu ta a. A bialnu hnar kua leh hnar kawn velah chuan mihring ang tak inches li vel leka sang te tak te te chu an lo lang ta tlat mai a, a ngaihna a hre lo khawp mai. A ngaihna hre lo takin Charles-a pawh a ka ho ringawt mai a ni. A thlalak chu Thlalak lama mithiam, expert, chuan siam chawp a ni lo tih a hre chiang hle mai si a. Mi thenkhat chuan kan chheh velah hian hetiang thil mihring ang tak hi an rawn khawsa ve thin niin an rin phah ta hial a ni. Palina, Kum sangkhat zakua 75 March ni thum khan Kingston-ah thil mak a thleng a. Chu chu ke hniak danglam tak mai. Himalaya tlang vela tlanglawn mite hmuh chhuah thin vur mi Yeti an tih ang hniak a ni. Tum khat chu Pi Betsy Milford-i choka hniak lian pui mai ke zung tang pali nei hniak chu fiah fahran hian a lo awm kulh mai a. Vur ram leh Khawimaw lai mihring tlawh pawh loh ram ngawrilah te chuan lo awm pawh ni sela thil mak a nih rualin chuti taka thil mak a ni hran pa lem lo kan ti thei ang. Amaherawh chu mihring khawsak tamna ber hmun choka a lo awm ngawt mai chuan thil mak a nih tawhna zawnah ngau ngau pawh a ti mak lehzual a ni. Pi Melford I pawhin mak a ti kher mai. A camera pai pawn lai phawrh chhuak meuhin a thla a lak phah ve ta reng a ni. He hniak mak tak mai hi Pi Melfordin choka a chhuahsan lawk hlan a lo awm a ni nghe nghe a. A hniak lan dan atangin a vak kual nasa hle mai lehnghal a. Pi Ford-i chuan mak a tiin a ngaihna a hre lo hle mai a. A sawi zel danah kei leh ka fate pahnih Kevin kum kawmi leh Sharon kum sarih mi chauh inah kan awm a. Heng hniak mak tak hi ka hmu ta thut mai a ni. Ka hmuh tirh chuan ka hlau mang ang leh chi ai lutuk chu ka thi dang lo chauh a ni, a ti hial. A hnuah pawh He hniak mak tak hi Pi Ford-i choka ah a awm fo mai a, mahse zawi zawiin a reh hlen ve leh ta a ni. Pangana, Kum sangkhat zakua 76 August ninga khan vawi khat chu Miami khua Joy Walters chu a rui hle mai a, a zu no ah chuan octopus nung lai che vel chu a hmu niin a sawi tlat pek a. Mak ti takin a mit a han nuai nghal thin a, a thil hmuh chu a la pangngai reng mai si. A thiante lah chuan a zurui thil hmuh sualah an puh sak hmiah a. Joy a hmu chiang in ti la run bawk si chuan a camera phurhin a zu no chu a thla a la ta ngei a. A han print nak chuan a sawi ang ngei chuan octopus chu a lo lang ta tlat mai a ni. A thiante pawh chuan an han en ve ngei a, mak an ti kher mai. Joy-a chuan tuia cheng chi sa reng reng a ei duh loh phah ta thak mai a ni. Zu a sim phah hmiah bawk. He chanchin hi Punch Magazine Ni 25 thlali sangkhat zakua 78 issue-ah an tarlang nghe nghe a ni. Hmun inthlak te ziaktu Andy K. Zarzoliana Khawvelah hian kan ngaihtuahna, kan suangtuahna a kan ngaihtuah ni miah lo thil thleng dangdai tak ni thin. Hmun emaw, awmhmun emaw inthlak thut thin chanchin hi sawi tham fe a awm thin a. A bik takin mimal thil tawn a tam mah zawk a, a karah a huhoin emaw, thian dunin emaw tawn chang pawh a awm thin. Hengte hi ramhuai hnathawh an ni tlangpui thin. Burma rama khaw pakhat Thuklai khua khawsa Pu Khuala an tih chu kum sangkhat zakua 98 kum khan silai nen a ram vak a. Ni hnih thum te ram riah chang a neih thin avangin a chhungten ni thum thleng an ngai chang a. Ni li meuh a rawn hawn tak loh ah chuan tawhsual a tawk ta niin an ngai a. An khawtlawm ngai pawlin ni riat zet an zawng a, an hmu ta lo. A pu zawn Enzathanga chuan Kawlphai lama ai en thiam nia an sawi i khua tuna a ruai ta a. Chu kawlpa chuan a ram chhuah ni tlai lam dar thum khan sakeiin a seh hlum a, a sa pawh a ei zo tep a ni. Inkhua atanga mel nga hla lengkir khawhthla hnuai lawkah a lu ruh vel leh a thawmhnaw iptepui leh silai a la awm a, in duh leh han la rawh u a ti mauh mai a. A bo atanga ni sawmpangana ah an chhung hnai vai deuh te sawmin an han kal ta a. Lengkir hnuai deuh lungpui chungah iptepui leh silai chu an chhar re nawlh mai a. A thlang deuh tuichim phak chinah a lu ruh, a nak ruh leh a malpui nia ngaih te pawh an chhar khawm a. In lamah hawnin kuang an siam a, thlanah an vui liam ta a ni. Thla hnih a ral hnuah Tawnzang lamah Thuklai khua vawk zawng mikhual pakhat chu he Pu Khuala Pu Zawn Enzathanga te inah a thleng a. Banga an mak pathlalak an tar chuan a mit a la ta hle mai a, a hmuh thin niin a hria a, a zawt ta phawng mai. Tichuan, Pu Enzathanga pawh chuan an mak pa a nih thu te, sakei seh a a boral thu te a hrilh ta a. Mahse, chuan mikhualpa chuan tunah an khua khawsak thu te, a rilru a kim vak lo nia an ngaih thu te leh khaw hmawr lam deuha mi ina a khawsak ve thu te a hrilh ta phiar phiar mai a. A tir lam chuan an awih lo nang nang hlawm viau mai a. Mahse, lo dik ta reng pawh ni se, tu ruhkawl nge an han hlawm tak kha niang le? Hei hi ngaihtuah tham a tling reng a ni. An mikhual lah chu a ti tak riau leh nghal a. A tawpah chuan Pu Enzathanga leh amah Pu Khuala u chuan an mikhual pa chu Hlawnzang lamah chuan an zui chho ta a. An thil hmuh chuan a bar a khaih chiang hle mai. Pu Khuala chu khaw hmawra mi inah chuan a lo khawsa reng mai a lo ni a. Inneitute sawi danin thla hnih liam ta khan kan inah a rawn lut ve tawp mai a, khual tha thlenin kan lo thleng ve a, kan biak lahin min chhang ngai mang lo va, mi ang lo deuh a nih ringin a cham duh chen chen cham turin kan lo chhawn ve tawp mai a ni, an ti. Zan khat an riak a, a tukah an khua an hruai kir ta a ni. Khua an thlen chuan miin mak an lo ti hle a, kar khat hnuah chuan mak tak maiin a rawn pangai ve leh mai bawk a. Chutah rama a thil tawn chu a sawi chhuak ta a, Ka ram chhuah ni khan tlai lamah luiah ka insil dai a, chutia ka insil lai chuan nula pahnih an lo kal a, ka lo ngaihsak lem lo, min kalpel ve mai a. A hnuah Sakhirai puar silai tel lova kut a man mai theih tur khawpin a tuan a muang a, chu chu man theih inringin ka zui ta zel a, ka man thei bawk si lo. Ka hmuh lai rengin a bo ta daih mai a ni. Tichuan, mumang ram atanga rawn harh chhuak phawng angin ka awm a, kir leh ngaihna reng reng ka hre ta lova, khua a thim tawh bawk nen chulai hmunah chuan ka riak ta a. A tuk zing khawvar chian hnua ka kalna ka thlir let chu mihring kal theih lohna hmun hlir a lo ni si a, engtia kal thei bik nge ka nih ka hre lo. Ka hma lam ka pan tawp a, Tawnzang ramah ka lo khawsa daih a lo ni a, tiin a sawi. A hriatna atang chuan ni thum vel boah a inngai a ni. Hemi kum tho hian a ram kal a bo leh a. ni tam tak an zawng a, mahse vawiini thleng hian hmuh a ni ta lo a ni. Mihring ruhkawl an lo phum a kha tu ruhkawl nge ni a, tunge a nih tih tuman an hre thei lo va. Kum 24 khan Kawlphaia an aien thiam an rawn a kha zawt chiang tura an zu pan tumin chu Kawlpa chu chin hriat lova a bo hmiah thu an thenawm ten an lo hrilh ta a ni. Mi tam tak chuan he thil thleng hi dawi lam thil emaw, ramhuai hnathawh emaw ni ngeiin an ring a. Ruhkawl pawh kha Kawlpa ruhkawl a nih ring tawk an awm rualin a then chuan khaw danga mi bo, ramvak bo ruang tawih vel a nih an ring ta a ni. Hetiang deuha awmhmun dang thut thin hi a awm ve leh tho va. Cambodia ram Bengminki area chhunga khawte pakhatah chhungkaw khat chuan an puithiam monk te ruaiin an chhungkaw tan malsawmna thuchham an sawi tir a. Chutia an thuchham lai chuan an thut hmun a inthlak thleng tawp ta mai a. An harh chhuah meuh chuan inchhung ni lovin ropui kungah an lo thu vek mai a lo ni a. Hmutu eye witness pawh thahnem tak an awm nghe nghe a ni. Mi tam zawk leh puithiam rin danin anmahni ruaitu chhungkuate kha mihring ni lovin ramhuai te emaw thlarau khawvela la cham bang ta te niin an ngai hmiah mai a ni. Hetiang thil hi sawi tur a thleng ve zauh zauh thin a, thil mak ve tak niin ka hria. Damlai thla a ni thei angem? Puar chal dai loa sawi a ni a, ama sawi dan angin dah ila chhiar pawh a nuam zawk mai awm e. Kan khua Ratua zirtirtu hna ka thawh lai sangkhat zakua sawmruk mautam tram nasat lai khan kan sikul chhak ba hmun fing hmun zau vak lo vela hla hmar lamah Pu Tawna tawn chak an tih mai te an awm a. Pu Tawn chaka hi pa upa lam kum 60 vela upa a ni tawh a. Mahse, thalai aiin a la chak emaw tih mai tur hi a ni. Tin, a farnu te chu Mel veng tharah an awm a. Mel veng thar hi Ratu khua tanga chhim lam mel chanve velah veng hrang deuh hlekin a awm a. Chutah chuan a leng reng reng thin a ni. A thawmhnaw nitina a inbel thin chu tawn zau a ni a, puan chhing deuhin a veng a, diar vai puan nem puan lu a han vet tawk awm hi a nghawngah a awrh thin a, han en mai pawh hian patha hrui nei tak a ni tih a hriat hle a ni. Sangkhat zakua 60 kum kha niin ka hria, khum betin a na a, a zual zel avangin tlangval ho pawhin zanah te an riahpui a. Hetih hun lai hian Thangliana sipai chu a lo chhut ṭi lai a ni nghe nghe a. A thih dawn zan hian Melveng thar tlangval Pu Lalnghenga a college kal lo chawlh lai a ni a. Khawpui lam pan chuan a lo leng phei a. Khawpui a rawn luh dawn ṭepah chuan Pu Tawn chaka an tih chu a farnute awmna lam Melveng thar pana a kal a tawk a. Inbe lovin an inpel a. Pu Lalnghenga chuan, Pu Tawna chu a nan ti si a, a lo dam ta nih dawn hi ka ti rilru a, a ti e an ti. Hemi zan hian Thangliana sipai chhuti chu zanlai velah a nula rim chu a hawng a. A hawn kawng lungpui hmun an tihah a kal laiin lungpui kar kawng thlang lam atang chuan Thanglian tiin Pu Tawna aw chuan a rawn ko ta a. Thangliana chuan a hlau em em mai a. A piah lawk kawng chhakah chuan Ngursiama te in a awm a. Ngursiama te chu lalṭin chhiin an lo la eng teng teng a. Chu inah chuan Thangliana chu a tlan lut chho ta a. In dam lo deuh em ni? In va meng rei em? a han ti a. Ngursiama chuan Sazu an tam lutuk a, min ti muhil thei lo, kan vai a ni e, tiin a lo chhang a. Mau tam lai a nih vangin sazu a tam a, sazu a tam em avangin chuti anga a lo chhan tak si ah chuan kal chhuah leh mai loh chu Thangliana tan chuan tih tur dang awm hek lo le. Thangliana chu hlau chung chung chuan a kal chhuak leh ta a. A hawn kawng chu veng reh lam pana kal tur a ni leh nghal a. Hall, biakin leh sikul te pal tlang hnuah tawn chaka te in chu a awm a. Ramhnuai deuh in awm lohna kal pel lehin Thangliana te in chu a awm chauh a ni. Thangliana in hi Dikawn an tih a awm a ni. Chutia Thangliana chu Ngursiama te in atanga a chhuak leh ta chu sikul zawn vel a thlen chuan Pu Tawn chaka aw bawk chuan, Thanglian, min lo nghak rawh ka ti, tiin a rawn au leh ta mai a. Chutah zet chuan Thangliana chuan a hlau leh zual a, veng reh lai a nih bakah Pu Tawna te in chu a lang reng tawh bawk si a. Tlan leh tluk fawmin a tlan a, Pu Tawna damlo riahpui tlangvalte chu an lo la tawng mam mam a, a mang ang lutuk chu Pu Tawna te inah chuan a tlan lut ta a, kawngkhar chu a bawh lut rawk ta mai a, mahse chumi zan chuan engmah a sawi ngam lo va. Pu Tawna erawh chu natna tuarin a au a au a. Khawvar dawn hnaiah chuan a boral ta a ni. A tuk tlangval riak an ṭin hnuah a ṭhiante hnenah a thil tawn chanchin chu a sawi ngam chauh a ni. Kum sangkhat zakua 45 vel lai khan Ratukhuaiin chhim lam lo atan an nei a, Lallui hnar chu chunga ten an nei a, chunga chu a dam lo va. An vauah awmin a insawi tlat reng mai a. Anna chuan zual lama pan zel si avangin Rokhuma pa Changa chu chunga thla ko tur chuan a kal ta a. Tin, thla ko tur hian pasal tha deuh leh huaisen deuh lo chu kal ngam a ni lova, thla an han ko a, thawm eng emaw a lo awm a, an ṭin deuh ur ur a. An hlauh viau chuan an nat ang khan an na ve nghal a, a kotu thla chu ramhuaiin a man ve nghal a ni an ti avangin mi an chhuah hnu kai ṭen an kai thlak aṭangin tuman an biak a thiang tawh lo va. An bia a, an biakna chu a chhang a nih phawt chuan a ko puitling dawn lo tihna a ni a. A bul atanga tan leh a ngai a ni an ti. Chutichuan Pu Changa chuan ipte pui a ak a, diar a khim a, chem hriam tak a keng a, fei leh lamah chuan burte a khai a, a han hawl zawng chuan fei chu a khak ri rak rak a, tuma biak loh chuan a kal ta a. Chunga te vauah chuan Chunga chu a han au a. In lama haw turin a sawm a, a chem ken hriam tak chuan hruihrual te fik theih awm apiang chu a fik puat puat a, chem a fik zawh loh chu sah miah loh tur a ni a, an sah chuan thla mantu ramhuai te khan a kotu chu an cho dawn a ni. Tichuan a rawn ko haw ta a, chunga khuma mu reng chuan Chulai chu kan rawn thleng tawh a ti zel a, khua a rawn hruai lut a, Pu Chunga te in pan chhukna a thlen lai chuan Chunga khuma mu reng chuan min hnuk nasa em a, ka kal thei ta ngang lo mai a ti a, a hnu rei vak loah chuan a thi ta nge nge a ni. Tin, thla ko tur chuan fei kha a hawlin an hawl reng tur a ni a. Feilera bur an khai kha a inkhak reng tur a ni bawk. Hei hi MUP tlangau a mi lakchhawn a ni. Chian that chi a thlahrang ṭihbai awm. Ziaktu Andy K. Zarzoliana. A engvang tak chu ni maw? Tunlai hian thlahrang kan atchilh riau mai a. Myanmar rama letpanchhawng lama titi lar tak pakhat chu Chianṭhatchia inhrang nia sawi hi a ni a. Finna khawvel chuan August ninga 2010 khan he thil thlenna hmun Pu Dokhanpaua te inah kalin thil tak tak a ni chiah em tih chhui zui a ni. Pu Dokhanpaua te hi nupa chauha khawsa an ni a, an in pawh dap a sak lian vak lo a ni. He thil hi kumin July thla atanga awm tan niin zan khat chu an chhuatah pen ri khauh khauh thawm leh chhuat hiat thawm an hria a. Pa ber mu mutui em em lai chu a harh hlawl mai a, thawm awmna lam chu a han en a, mahse engmah a hmu lo. Tichuan vawi leh khatah inhnuai atang chuan a kawr hak lai chu a rawn pawt vak vak mai a, chumi zan chu an hlau hle a ni. He thlahrang hi zan lamah chauh ni lovin chhunah te pawh a thawm an hre thin a ni. Zan lamah chuan sazu chaw zawng ang maiin an thawk thin a, chhunah erawh chuan inleng awm loh laiin lung a rawn vawm lut thin niin an sawi. He thlahrang hi a che mak thei khawp mai a, Pu Dokhanpaua nupui vawk chaw chan lai te hian a chem hman mek leh a kuangkuah chan mek te hi a la sawn a. Chhuat laiah a dah daih zel a, a huang tau ang reng viau niin an sawi. Thawm engmah nei miah lo hian an bang te hi pawn lam atangin a rawn hrut kual vak vak zel mai a, a ninawm khawp mai. He thlahrang thawm avang hian an mi pawh inah pawh riak ngam lovin hmun dangah te an riak ve thin a, mahse mak ang reng tak chu Hmun danga kan riah pawhin min rawn um zui zel, mu thei lovin min ti buai zui zel a ni, tiin Pu Paua hian a sawi. He ramhuai chet dan hi khaw chhunga pa thenkhat chuan a tak a nih an ring lo a ni awm e. Ni khat chu pa pakhat hian a cho va, a inhrosak lai tak chuan ramhuai chuan a rawn bei thut mai a. A taksa hmun hrang hrangah a beng vak vak mai a ni. Amah chotu apiang chu a vel hrep zel a, mahse an cho loh chuan mitin a zawngin a thawk lem lo niin Pu Paua hian a sawi. Tum khat chu an huanah hmuh theihin a inlar a ni awm e. A hmutu an thenawmte chuan fiah tak chuan kan hmu lo. Mahse, fit hnih vela sang dum ngel ngul sa tha tak hi a ni reuh a, an ti. He thlahrang lo chhuahna chhan nia mi tam takin an sawi danin amah Pu Dokhan Paua ngeiin a sawi chhawn i lo ngaithla zawk teh ang. Tum khat chu kan nupain kan ram chhuak a, Luikam lungpui pahnihin kar atanga to chhuak changel kung lian zet mai patling pawm khat tia lawih mai hi vawk chaw atan kan la a. He changel makna em em pakhat chu patling pawm tia lai chu a nih phungah chuan rit ve tak tur hi a ni a. Mahse a zang em em thung a. Chuvang chuan mi tam zawk chuan He changel leh ramhuai hian inzawmna mak danglam tak an nei a ni ang e, ramhuai hian a rawn zui haw a ni ang an ti a ni, tiin nui deuh pah hian min hrilh a. Thil mak ve leh deuh mai chu, he thlahrang hi changel an hawn zan atang chiahin a lo che ve tan a ni. Amah Pu Pavan a lo chhuah dan nia a ngaih a thulkhung i lo phawrh teh ang. Tun hmain Thing zung miin kan nu hi an lo dawi a, heti anga thil a rawn thlen takah chuan an rawn sut leh a, ziaawm lam chu kan pan deuh. Mahse, kan tha chhuak hlei thei tak tak tawh lo a ni. Chuvangin tawngtaipui kan ngai hle a ni, a ti. He thlahrang hi kumin July thla vel khan a che deuh ber a, tawngtai mite tawngtaina zarah August ni sawm thleng kha chuan thawm a awm tawh rih lo niin an sawi a. Kan zinga tel ve Red Panchawng Immanuel Nazarene rawngbawltu Rev. C. Lalpekmawia'n Bible a chhiar a, tawngtai sakna a nei bawk a ni. Pu Dokhan Paua te nupa chungah Lalpa thlamuanna a tharin lo thleng zel rawh se tiin kan duhsakna kan hlan a ni. He thu ngaithlatu zawng zawng pawh hian i tawngtaipui zel ang u tiin kan insawm. Awle, he thu hi engtika a ziah nge a ni hi a sawi chiah lo va, a kum hi ka hre thei lo va, kumin 2025 hi chu a ni lo turah ka ngai.